An va tam tawh ve. A var pawh an pu. Nia nia mahni mi ka chu. Ah thingsemi main hei ka tum zawk ania. Aw hei te var. Khu ai khuan a var englo deuh. Nia khu ai khuan a var daih zawk mahnia thianga te rawn post ami kha chu. A var zawk in la daih. Ka ka zo der tawh. Ngete saw sawn hmuh lo. Saw rawn hmu. An va hmuh nawm kher em ve aw. Kar leh chuan an rawn man rem mai dawn si chu. Aw tunah hian kang hmunah chawnglut a lung dawh hmunah hian upa pawl khawhai upa pawl te an lo hna tlang a a chuan lo fak zo va tihian tunah hian kan han nang ching ve leh a a nuam khawp mai ah thahnem ngai takin an lo thawk a hei. Khilai kan hma chung tlang sang zawn tak khi Patetar tlang khuai tlang a sang lai ber kha nia. À, i van ler, i van ler hlawm e aw. À. Ê, khai u ti te pawh maw. À. A van nuam em ve aw. Tin engzah nge thawk ang cheu chu. Ê. Ê. A ni chu. Ê. A va lawmawm ve mi sawmruk chuang an lo thawk chhuak thei a. Umm a u biak a te pawh maw a lawmawm e. Chuan tunah hian helai hian Chawngluta lungdawh hi kan chhiar lawk ang. Hei Chawngluta fate pariat an ziak bawk a. Tah hian Thangchhuah thu pasal tha nih thu an ziak bawk a. Hei hi a lungdawh original pangngai a ni ta. Hei hi sangkhat zakua sawmhnih emaw sawmpanga leh sawmhnih inkar vela lungdawh a nih kan ring deuh a. Hei pawh hei nia kan lo kal zawk a kan haw tha leng a nia a ni hi aw pu Ringzuala nia a ni hi kaibu master nia a kaibu kai englo pawh kha thlalak kan hmu tawh a siam kha maw i siam zo tawh ami A la ngei chiah lo maw? A ngei lo lo kha a hlimawm zawk alawm le tiro dawng. Le, ku le. Tunah hian khawhai tlang Kanghmun tlang sangah kan kal a, Pawitha kawn kan tih ber ral bila leh a hote chungtlai pasal tha ho huaitu chawngluta Khawvina an lo thahna hmun tunah hian kan thleng dawn tep a ni. Sawlai teh maiah sawn ni tawh a, helai hmun hi sangkhat zariat sawmkua pahnih tha laiin an lo inbeihna a ni a, Chawngluta leh ho ten ral bila leh ho te lo kal kha helai hmunah hian an lo chang a, an lo mang vek a ni. Chu helai hmun tak hi kar leh ni 24 October 2025 ah remna sawi tanna hmun tur a ni a, helai hmun tak hi an lo inbeihna hmun a ni. Tichuan Historical Association ten an lung an lo phun a, an lo siam a, tichuan hei hi a lung original Hmanlai an lo chhinchhiahna a ni a, engmah chu an ziak lo va, amaherawhchu helai hian lo chhinchhiahna a ni, Pawitha kawn kan tih lai tak chu a ni. Tichuan ti lai hian an lo inbeih a, Chawngluta khan a lo insawh hliah a, hnim ral thang te lo siam a, an kap ta khan ti lai thlang lamah hian Kawng thlangah hian a inkhuai nuai ta vak chu ni ngei tur a ni. Chuvang chuan helai hmun hi Mizoram history ah leh khawhai te chawngtlai te dawn khua te tan pawh hmun pawimawh chhinchhiah tlak a ni dawn a ni. Le tikhan tunah hian kan VC lam te leh welfare lam ten kan tlawh hmun hma an rawn en lawk a ni e. Chawngtlai kha lam se kan duh a maw? An rawn kal thei dawn a. Helai hi tihfai zual deuh a a ngai ngem tih kha. Khawhai kang hmun tlang sang an chuang chhuak leh a, tunah hian saw upa pawlin Mizopa in chung an lo repair a, a chhungte an repair a, chuan tilai hi kan tlang zawl neih chu a ni a. Tihian helai hmunah hian hun kan hmang dawn a ni kar leh ni 24 ah heng lai phul te chu kar leh chuanin kar leh chuan lang hring leh vek mai ang. A chhuat te pawh han repair chu ngai viau tak mai a a bang te he tihian an lo hna tlang a hei a chhuat te pawh an tah tha a tluang rel te an lo siam tha a a chung te pawh khi awng ser suar a mahse an chi phui leh dawn a ni ruahpui vanawn a sur erawh chuan la buaithlak deuh ang a. Umm a duang thlap pawn a chhuat pawh tah hlei thei dawn lo ni maw chhuat pui tah emaw bawh tah emaw pawh ti thei dawn lo ni kha. Ti hian upa pawl lo an lo hna tlang a hei hi an repair tawh em an kai chen vel hi chu an repair tawh a ni hi. Kan lut leh hrim hrim ang e helai hi Mizo pa in oi maw ka rap ang maw heng lo tak aw i lo chil a ni maw um e hei lam chu in lo zo deuh tawh a ni hi A tlung hi do angai nakinah khan do reng tur em mi? E e a chungah khan tumah khan lawn tak tak chuang lo maw? Lal in an lo kang hman kha chu ui awm hle mai. Tah hian aw mi salu te khan tar ve bup mai la tha tur a nia. An bawlka chu theih miah lo a. Bawlka kha chu stage a thing tam. Leifai mual leifai mual sawlai saw nia chuan kan her liam thlat ang a tihian helai hi in sak thar a la awm a tilai hi parking na tur atana laizawl thar a ni e helai hian Pu Thanzuara te inhmun chak kual lai tak kha a nia khawp mai.